Welcome to PC Shah's channel. Bangla ziak tu zomun pui ama saing kaming chularin liana ni a not van lai phai khuwa kani mase ka pa na wangin aizolama kumsang ni som pasari kumkhan kan pem ta a unau pathum ni in amilai kani a ka uchi hi mei chia ni in emezo nuwa na te zongina phak ang tok ina thok ve a keiro college ka chuan nu kumsang ni som pakwa khan tuna ka thona Maxwell company a hian lutin ka thei ang tokin mani in chom ka tum ve a ka changchi a raw ero class 12 azir ve mek thung ka thona hi kan soile zoi lokanga lekha bu manga sum don na ni a ko san sana te wa kwalin kan zuar ta thina lokri lutuk lo maila jinvei wale thil thar tun chak reng ni ta chu ka in siam rem ve mai thei zele ha ero ka ha thin khop mai kumsang ni som pakwa august thalai hol vel aniang chu lekha buzuar chuan chim lama kan phei le a thlani chaula thok mai la english lama har sana ka nei lo bok nen manin ring tok tak le ril lulian ve tak kani na chu kan pu sargideo na lung ka lo dum ve poni ma na le rilo te a training manager a ka khai sang ve ta thuaya lo ero tambel ri lo ma se a minga sang chin han kai ve chu anuam ve reng e kanau shuai ron training thar nen chau kan phei ve taroya chimlam hi ka bel big vak lo bok nen kan tal boi vak ka hlau hle na a kan ti thei mai ro ka ril ru peng le lam chuan a ring thung sau troi puya chuan chukin thlenna in tur te chukan handap masa te a dorkai pafel tak tongin chu pa chuan a ina min thlen tir ta hlau maya kan lom hle ama chaw khosa lo ni le nga la kanau soi zo ki ma chuan e rong te bol pui ngal soka ke ro ka in bol fai thung ka in bol zo chuan zo ki ma chu in bol ve le ta a kan thlenin pa punga ka chu pafel le kom nuam takani boka abula omanuam dap hle chu khuani thum zet kanom nuwa po duanga kanin hral theilo wang chuan motorem changa an khopia lok khuwa chuan ang kal le ta a zan tlai lam dewa thleng kan ni bok nen thlenin tur zon le mol mai chu ka peite chiam lo khop mai kong sira dor lian vak lo in honga chuan kan phei thuaya dor kai ne na kan chan chin te hrila thlenna tur om lo kan zo chuan ani po bang bo mel hle a ma se anu dewa chuan an khuwa chuan bangla riana tur om thu chu soita a om na mun tengun fe kan in hril nu chuan chu milam pan chuan kan chuak tanga lani chu bangla chu khomor dewa pengsan oma chho deu ngai hi ni a kan chhota a koi ni vel kan kwal nu chuan in hlui ve to tak british sun lai vela sak ni om tak kot zol zau duai ne ya chuan kan chuak ve ta hlola gate lu ma pia dewa chuan bung lian pui om bok a gate thir tui ek ve to lam chu nam hongin kan an lut ta a are viau mai kan han hoi kwal deuh nu chuan bangla hnung lama in dang ding light eng chitran wa chu kan wa muta a rangjet chuan panin kongka chu kan ang kik le dat nu chuan vai putar hang lam deuh chuan ron hong ta a bangla ria kan du thu le poisangai za tur te chu kan an zo ta chu putar chuan mizo tong nal tak hian aria man le om kan du hun chung te chu min zot ve a chu min hu chuan in chunga chuan lut le in torchlight nen chuan ron chuak le a khua po thim deuh thet to kan kal pheina lam boka chuan let le in bangla chu acha biken chuan han hong raka ruman hong chu an lo lu lo rei ve to nge arim cheve to khop mai light te chu on ngal zunga room chung chu nok ang reng viau na in anuam khop maya kum pakhat lian pa ngai tak le apia dewa longcher hlui lam dewan hung bok bathroom om na te le mamo kan nei lo te min zo nu chuan choron ken tur thu soi min chua san le ta a kan beka lian ve tak kan thom no ai ma le khabutam na chu chuata chuan ngatin khuma chuan kan bok ngal zata abal ve khop mai alo khurum rum thei zoki mazok chuan thingbung le engemo noklai chu thian zunga ke po chuan tho chuakin ka pui ve ngal mola
kanin ti fel nu lok chuan vai putara bok chu lo lut le in trai lian pui hian choron kenga rila tram to bok nen lo ban watin kan an ei ngal mol mola vai putar chu let le in a nu loka chuan puan engeng monen hian a ron let le a kan cho elai chuan khum puan chu lo thlak mol mol chote ei khama kan hanin ti fai zo meu chuan dar ku lo pel thuak to kan kal chau bok nen mut mai chu kan tum ta a zoki ma thut pha mut tum chu a hre lo chuan khuma mu ve turing ka ti a thut pha toy si a she om deuh mut ai chuan ka ti ni ti chuan phone po khoi to lo chuan kan mu ta nga la kamu hil ngal mai nge ni kanak na vot vot chuan min ti hara ruma chuan kong kalamalai bal peng vak lo kan chit pakhat chau chu lo in on to kanak bok chu ron thip le vota ka en thlavuta zoki ma chuan min lo sik ngar ngar chu ni in ka juk soi chuan thlan luam hian min lo mel chho ve a lai teng vak lo nuaya ma ni se amit meng hlo na wanga boi nuai le a mai dang lap te chu kala mu fia tho mai tinge mang thaloi nei mi ka tingal vuta kuma po ke ai na lanaw ve le chonga kumsom ni pathum ka ni lain ani chu kumsom pakwa vel ni taing ka ria zoki ma chuan luthin na na pa chuan ka atiba nuaya atak sakhur der ka mu chuan engmu taka tonga ni ti ka rethiam khumbula ka tuida chu ka intir wata atuin te chu ti bole nuai thin bok tinge heti om enge boinai nei ami atuin zo nu chuan ka tile supa kumsira ka mei zel da chu banin ka zungal hlat bok ka shelo ati ba nak chuan a mel chu chiang ze thian ka lo mela pon lam chu mel le zak thina amutna chuan atom de utlat ani mai e zo zel chia ka ngai lo wang chuan mula ka lo veng che lausu tong trai la ka ti ta zo ka a thla muang ve ta deuh nge ri vak lo wa chuan amu hil ve le tamaya ke ro ka phone khoin ka ming ta ringa thla emo tong emo ni don le ti te chu ka ngai tu pa aro rawa thlalam hi ka hlau ve vak ran lo nangin tonero ka du vak chuang lo ani eng tin emo zan chu kan thling tla ta rama mak deuh chu kan room bul chia ruma thil tla le bol thin chu ni aring lo nangin akha to kina tla deuh reng ti the ani enga vak ngai lo khan ka muthil san lui ta khania zing ka tho chuan zo ki ma chu lo lamu hil ba ma dar sari lo pel wa to kanom na thlang dewa chuan ke la bele zau thina vai putar khana vulani nge yang kain bol fel nu chuan zo ki ma polo har ve to a ka tho khal chu nuam ti vak lo mela punangin imutu yem te ka wa biak wat chuan min chang ve ngal thuaya in thla rung su va in bol faila cho ila kan chu watanga yang ka ti chuan tho ve watin bathroom lama chuan a phei ve wata ain ti failai chuan kot vela chuan ka lo tei kuala thlifim le boruak thiang him te chu ka lo donga a thlang dewa chuan kelpui pahni le apa pakhat le anote pathum hin tlabok reivak lova vai putara chu a ina tang chuan kan cho turking chuan a ron phei le a kota ka ding min mu chuan chua main du om sia choi ka lo siam mai cheu sin a ron ti a ke chuan a poi hlei nem lutila ti pa chuan ka din na tang chuan ka pan pheya ruma kan lu chuan zo ki ma po chu lo in thlak fel diam to a kan voi khat jin dun na ni wange min za thiam me ma thu oi bok nen kalpuya nuam khop mai chote kan ei fel nu chuan kholama le khabuzuar tur chuan kan in zui chuak ta nak naka konga chuan ni zana thil ton te chu ka zot pa boka chutia ka han soi chuale chuan amit menga lo na ron in lar po chu ka mu chiang khop mai a hoi kwal de zak nu chon minon en le a nia I kan nu lok khan kamu hil ngal maya ma se ka ke hi zat renga wangin rede uroi thosin har chiang lo hian ka zuleng le wak zela ma se anu fe thleng po a zat tak renga wang chuan ka thota a ka tho rual chiat chuan tuk vera ron in vori ngal waka ka har deuh kok nge ni kan kal khan ka resi a ka wa hoi chuan a maklu tuk alo la in kal vek tho ka en chi a I har mi boxi lova lo na mak deuh khan min man ta a ka tirila khur veka ka multhi ding vek boka kuma chuan ka mule ngal wata
chumi nu loka chuan tua lama khan zoi te zai thom ka hrele ta ni sar ka hlau zia chu riana tur dang zon mai ka du deuh a ti zuai ra ya ka khonga i ve khop mai lau zonga hi chuan in ti pa viu po hi harani lau reng su kom hi ka veng don che lom ba ka ibeng cheri po ni ve thei tho asin ka ti chuan tlem chuan ha dam ve deuh ti chu hriat lau hlopa siam tun lom tak tak ani ngat chuan ka chu ho lowang le in rang lut kwalin kan le khabu chu kan an zuar le a chuna ni wange thingtlang lamani boka na thokin an lo chuak le far to hlom si a in shala har ve khop mai ma se tlai lam thling chuan kan an zuar le tranga na thoka chuak ho po an lo ho ve pheu to hlom boka tlem chu kan hral ve ta hra me in pakhat kan lu na chun fel khop maya min dor mai ba ka thingpui in turamin som deuh tlata wang chuan kan han thu ve le tari a chuan khoya moin thlena pa ber chuan a han ti a ke po chuan ka soi ve ngal zat boka an fanu tlei rol mel thaving ei rong bola chevel mol chuan ka mitala a ma se in ring la thil moi po vani su en kol tu khi pujamala kan ti maya pafel takani nang hian kumma salam khan anu puile fa chan hlau maya chumin hu tang chuan ti khiana ma khiana omta a khomi te laka hian a in la sang tlatani a ti dap chuan zoki manen chuan ngun takin kan lo ngai thla a engwanga in la sang du tlat nge moni zok ni thenrual te kom se a khwar te pozia om zok dai om si a zoki ma chuan a pumanom lo thu so in thiara dila anni po chuan bathroom omna lam chun lo ko mu wat boka an chung kwa chu panga chawan ni ve a ma sen felin kompon nuam khop mai zoki ma bathroom a omlai chu in ni zan lam kan thil ton be chan deuh thil zo chu thain ka hreta a chan po ka chung ri la hian engemu tak thleng tura ka hriat tlat wang ani kapu pujamalan puile fanu chu engtia thingen ni renga ka hanti chuan a thingpui bok chu in masale te a chumi nu chuan ti hian a soita a an thi po ni chi alo an bowa ni sari lai kan zon nuwa po mu ti om thei tak si lowa chuan kan vui ta top mai ani chumi nu kar ni nu vela kan khopa pakhat khilama huan nei khi awi ne nan fe a awi chuan bung kung khi ba uwak ani ome roye tumnu po le la hai vut thina wang chuan eng mutaka omaniang tin tlangwal te ne nan lai ta a ruangan lai chuak ta lol mai ani ma se khoming chiat theina ni wang le pujamala po in remati lo wangin police lama po thlen lovin kan phum thata mai ani a ti le dap chuan amak kaloti khop mai chutian puile fanu thi na po chui chu handu lo chu ama ti te hi ni zok hi lo mo ma se mani nu puile fa te han that du om mishing ani point ka resi lo rilu boy ve khop mai film khur ula kanin lama po hian inun riak du ni chuan huna om rengania te chu han ti le a alo mom rualin thlenna nei to hnuwa midang wati boy kha nuam lo ka ti ve tum sang bok nen in thla run ngai lo om theina mun chu kala thlang shrama zaninero engemu tak kan tok don ni thlata hriat na ka nei chuan min ti zam ve deuh nangin mipa ka nia lom ti chuan ka in fui ve sau thung zan cho ei kham chuan ti tur om lo bok nen kuma chuan kan han tluzal ve ara ni lenga wak ni bok nen kong le ke chu kham ve ur mai zoki ma chuan pujamala chu amu ma thei hle mai so amu le der to niang athim thap mai ati chuan daria ta pel or chawani parola ni boka a om ve na chen po om ve tho ti tur om lo ve em bokani nia ini po meng rei lo vila nakdu phei chu zinga chuak theila thavia wang ram na thokan ni hlom bok si a an chu ma wanan man kha tha ka ti kalo ti ve wata kan mut ve don meu chuan dar so malo ri ve don to zandangai ma inzo ki ma chu tong trai rei le a ni zana thil ton khala hlau deuh te po ni ma na zoki ma muthil nu chuan thil tam tak ngai to in kalamenga abik takin pujamala nu puile fanu chu tu thangin tang le dar som pakhat le chan ve nai don thleng chuan kalamu hil theilowa ma se kamai mi ching lui ta thunga kamu ta tanga rei pola ni lo tia chuan kanom na bang la gate chu hongan om ti hriat tak hian aron ri ta ta ni chu
ni jan lama kan thil ton le vo in lama kan len na pa thu soi te nen ril ruaron lang zot zota ma se thlin an chem hunga ngai bel luin ngai ven lo tum chuan ka ching lui ta thlata kanom na rum tuk ver zoki malam pang chu anong kik takar kar maya kameng chiang te sin rang lu tukin tors lai chuan ka chun phei wata thil phezoi chu ka man ma se ramsange mishing ti ka shemhan lo kan ru ma tuk ver om ho chu ka han chun kwal thuak thuaka ma se eng ma ka mu tak lo wang chuan ka mu tha vele maya ngai ro ngam zan to lo reipo ka mu man lo ti chuan pujamala in lama tang chuan thil ri dot dot thom hi ka hria a ka thu chuak le zot mai ma se che vut vut du lovin muang changin parda keu chuan ka va bi dek dek ka thil mu wang chuan ka phu zoka ka tol hnung dor thei hialani pujamala chuan an parda kevin mit khap mi lovin kanom na lam chu lo mel ko mai ni chu a mel ra pom nu tuk te kha mihring pa ngai mel ani mol lo enge ron ti vut tu wang chuan ka phui mai khumlam ka en chuan zo ki ma chuan ngai that lo mel fe hian min lo mel ve kala a mel atang chuan a har chi lo ti ka hre thiam ka thil mu kha hril chuan ka ti hlau thong mai mayang ti ka hlawa engma ni love thli mai mai niang ti vut pa chuan khuma lonin kamu vele ngal zata rilru wa kwal ve ruai to mai jing ni chu hunawan nga le lom to em naktuk chu mundang ari an tur zong to mayang o khur deuh tre pa zo ki man lo ti chuan ka lo bu ngata he mun hi kei pon chua san wat wat ka du til dik lo om tlatani chuta kan kongka chu non beng dot dota kan thu chuak dun hlol mai tunge kan ti deuh shoka are ngal mak thung heng ho hi eng thil po ni se min zuam don riawing ka hria tuk ver lambok chu nong kik le a kan hoi le ngal vut chuta kan thil mu chuan kei tak po min ti trim sung sung thei ani zoki mazok phei chu au thotin kalama lo bok phei rok rok mai chu tuk vera chuan nutling ni om tak hi alo then thu mai ni chu kot lama la chuan mei cheno pangnui ar thomaron omzui le ngal zat boka zoki ma chu a khur ngat ngat to mai ani mu lo karin tuk vera mi chu lo bodaya mutpo mu to lo chuan room light chu kan han ona eng noya chuan thla chu muang ve ta deu zoki ma ero a tap lo chau to ni thomare thiapa rannung sham te pon lawan nei ve emuti tur khophialin are tlok tlok mai chuti lai tak chuan khuma zoki ma thu chu ron tre ta teng tung maya kawa pan nai wata kongka bul tuk ver kongka chunglama tang chuan then thui bok kha aron oi thlale ta zuar mai ni chu pacholung lian a chuak ta niang chu kabula tui botol chu ban voting ka vom ta chora abo ngal mi thung ma se rei lo te a in chung rang wa chu lonan ti hriat tak hian aron rile ta tra ta nutling nui or thomin aron zom ngal zat bok anui rira pomzet chuan ka tirila min thama a khuru ve ta der maya zoki ma po chu a tap tho thang ani to pujamala chuan a hre lo po ko hre lo a in chu thim thiap pa a varanda nichina eng po kha lo thim thiap to chuta in chungri re rual chuan in hnung lama chuan chak zeta tap thomaron omle nga la parda chu keu watin kawa in chu thil phezok ba kam man lo voile khata kongka churun in the hong thuaya chumi rual chiat chuan laitaron thim ngal muk bok tors lai chu ban watin ka chun kol ngal thuaka engma mu ero ka nei lo tiru tak chung chuan sui somna lama chuan ka pheya kan en kuala a chiat na lai ka humi lo nangin laitero eng thei ta reng lo mai ni chu pujamala in lama kan phei top mai done muni o ka ti deuh hial to a zoki mala trap deuh par to mai si he tiang te hre phi kan tok don ti hri le chuan helai hmuna hian kan kal lo top tur hi ni a kholama kalmayang o khur dara zoki man lo ti chuan ti ngai na vak po ka hre to lo heng ho mai hlau tlan chet ka hre ve deuh bok si ni beisei nei zetin parda ka kewa pujamala in lam chu ka va bia lalpa le ka phuna sal tuk chu ka au thelani nichina nutlingi bok khan mit mulian kel kol hian min lo bi let kur mai ni chu chuta zo ki ma chuan sar enge a
helai muni chua san mayang trap deuh hlap hlap chuan alo ti ve pura chu nu ero chu mu lo karin alo bo le dai to thung kongka chu vakal tha in parda inzar lo lai po chu kan pon ken om mang ang chuan ka zar li a light eng turom lo bok nen ka torch light chu chunglam zonga chun tiring kan chita vua kumlama chuan phein zo ki ma chu ka tong trai pui ta top mai ni kan tong trai zo chuan engemoti tak hian ka thla muang deuh suaya ka chungri la hlona om po chu are ve ngal duak ni mai hian ka hria thla chu muang ve ta deve chu ta zo ki ma chuan sar naktu ka chuan ho da yang o aron ti sur sura chuta kan room pia tang chuan nutling o ngei mai hi aron nui ta har mai ni chu tong tra in thila ti thei zia chu zoki ma mela chuan ni chin anga thlabar mel kha om to mi alova ma se hlau tho ti chu ka mu thiam tho tungei ni ka ti ta ro ka chu tia ka ti rual chuan anui lai chu top mak ma se phun ri sur sur na zui nga la riat thei si lo hian a phun ru sur sur renga zoi te hian anui le ar thin bok thom dang ero re mak thung reilo te nuwa chuan room le lam tuk ver chu aron ri vele ta chor maya thoma re le tawang wanga zanin tan chuan an du tok to ni nge yang chuta kan mun na khum noya chuan phun ri hi ron om tamaya kan kang zuk hi ni ber ka trim sung maya ka thlalo muan ruk na tek kha khoyang in om ti po hriat lo hian an bo ngal vek mai hian ka hria ngam le ngam lo chuan a u zok ni na nga fia tur chuan ka lai nei chun nen chuan ka zubi le ta a ma se eng ma om lo kan chun kual le ngia la bung ro hlui lam akil lama lo let ngat bak chu eng ma mu ka nei lo chutia ka kun lai tak chuan zoki ma bok chu aron trele ta teng tung maya rangzet chuan ka ding chuak ngal zota minon bo de uroi pa chuan pon lam chu ko ka kong ka pui chu eng tik line nge lo in hon po ko shelo chuta le tua lam gate pia deuh bung ku nga tang chuan nutlingi bok kha ron wak thale in kan lam pan chuan ron tlan ta ni chu ti ngai na dang ka hriat to lo ema wang chuan zoki ma chu kain in hnung lama chuan ka tlan phei pui ta ringota pujamala kongka chu kan kik dot poin aron in hong thei bok si lo nunglam kan han en le a nutlingi chu lo bo le dai to ma se thanglama kelina rik tak ruma chuan chu ta chuan a om ngei ka ring kongka chu kan han potle nok aron in hong ta rama kan tlan luta kongka kan kal ngal boka in chung chu lo thim thia pa engri memo uile thang huam hi lo nama kan nar chu hup watin pujamala jong chuan arum ni om tak kongka chu kan wa honga chu ta kan thil mu zet chule pujamala bangla in kol tu ngei mai chu in chunga chuan lo in khai vu ni chu a mela chuan nun na nei mel renga put lo ba ka a thi na rei to ti hriat takin a ui deuh ngur to bok zoki ma chu luak bora kei po chuan in sum har ka ti hle mai chuta kongka chu kharin ru matang chuan kan chuak chia chu zoki manen chuan kan tre dun tuar ani bere kan in sum zo ngang lo ani pujamala room chunga in khai lum si kha sitting room ve dewa chuan lo dingin mitming lian zet thian min lo mel run mai ni chu ka trim sung thei hial ani thlasang le ram hoi hlau ngai mi lo po hi ataka ton meu chuan mi pa ni lo har khop mai chuta pujamalan kan lama banzoi zet ron phar pa a minan chiat khum tak mai chu din reng chi ni lo reng kong ka pui chu hong rok in bakleng gan thlan chuak ta a note tap ruai ri le nutling nui ar ri te chuan ko chung kan lu don thleng chuan kian san lo ani in naiber kongka chu kan an chum dot ta an lo hong che chu kan lum lu thi ni bere enge kan soi ber po ko chiang to lo kan rak nok ani ber mai in nei tu ten tui te min tiramin thu tha dam tir nu chuan kan thil ton chu ke chuan ka soi ta para zoki ma ero ni ko shelovina omzui ngal nen zan khuain kan khua sika chuina chuan kan riak ta ngal bokani jinglama chuan kan omna pa chuan oi me te bia in ni jana kan thil ton te chu hrila choi kham lam chuan bangla en fel tur chuan an chuak ta ngala keini ero zan khat riak le in aizo lama kan ho ta wang thung hemi nu hian ka na tang ka bang nga la ina ka tom chota
zan laya te hian thom ri hleka ka tang hru to zelani kanu le pain na sa taka min tong trai sak nu chuan ka zia ve hret ta a ma se kha tiang tong le tur chuan angamin kangam to lo reng thung hemi hnuwa ka hriat le danin pujama lakha alo in ok hlum lo ni a ale khan hu chia lan danin anu pui kha an mi khwal pakhat laka lo wi re in chu man chuaka ari runa chon lo thatta ni anu tha laya fanuin alo mu ve wangin a fanu po chu da thave ta ni o me ma se anuwa an tharau chuan ti buain a tor zongang lo hnuwa ama nun nangei chu la ve ta ni a thi ni zialan min hril chuan ka multhi la ding sung thei hialani a chan po kan va thlen ma ni khan pujama la chuan he khovel hi lo chua san dai to ni chu ani chuan pujama la kan mu po kha a tharau le ka lo ni ti na ni chu